mình khi tu zong zong te chỉ bảy vek ule tuần trung hian class 10 mathematics construction part kha kan zir do na class 10 mathematics zir tur hian abik takin geometrical construction a basic ho kha kan hriat angai chung a kan hriat masak ngai ho zong zong chu class 9 mathematics construction part a khan introduction a khan kan ron entir to a chu alo la en lo la thiam lo te kan om pal point keima channel a thau khan class 9 construction introduction chin kha ngun dewin lo thirula thiam lo tur om ka ring lo ve tin hei tuna kan zir tura hian engma har saum lowa thil chi hrang chi thum vel bor angin ahlom hi a then theya chu thiam taka inzir ka du sak chewa uluk takin ka video te lo en ula question in ang tam taka ma wangin question chi hrang kha voi khat zel kan solve anga an pui dang te ro chu nangmani ti ve tur ten kan da anga chu tiang chu ne wangin avai vai kan chok don lobani maro chu kan chote uluk takin om dan te kan soi fi dona chu ti chung pu maro chu lo la thiam lo pal te kan omani poin comment kal tlang te na mo an lo pon whatsapp pe mo phone kal tlang poin zo kha han re lem lo ula in thiam na kha ka du berania in lo tang kai pui ani ti han hria te kha a tha alo en te khanin in tang kai pui dan te mai son pha dan te ni mo hria thiam lo ni poin khang kha ron sei kha re lo ula nangma nia ma son na alo om ni pon khang lo hria te kha kan tan anuam em ani ti kha kan sei dua in zawain thiam takain lo zir pha hi kadu in kadu sakna sangber kahlan ngala chu wala tuna chuan class 10 mathematics construction chapter 10.1 kha kan lo chuk dona nga hei thil chi hi deuhlek ti tur awma a pakhatna chuanin line pheldar dan kan zir don ni to divide a line segment tinia line pheldar dan kha kan pheldar dan a in len hlei zong kha chi sang sang in om theya a helam in the ratio m is 20 ne khita khenin a helam ka ve lam pangjok a sei de ulek zok ka mo ding lam pangjok sei zok ka mo khatiang khan chi sang sang om theya chon chu tiang a eng chi po khan lo ni ta sela kan pheldar dan a khan siam dan chi ni om the ni tena lem hi en taila hei a tanga b hi ta hianin kan pheldara ta hian kan pheldara ni mase heta hian akiu tangul pakhat chautia rinin ania ti chuanin heta ve thung chuanin akiu tangul kha heta le helama hen oma kha kan du zo zo ki kan mang theya aul kan ti dan zo zo khan ti me the nia hei hi aul samdeu hlek zo ka bang khi miang khianin kan rin zok mai thei boka aeng po khen lo ti la adik vek tho ti kha se tai la hei hi tuna mi bi kai chuanin entianan ei ti hian lo le ta sela hei hi is true 3 tina nia hei eta a p hi 1 2 3 4 in tia che palia a thena chu ti line p tanga b hi 1 2 3 mo 4:3 na then tina nia khatiang tura tang khanin 4:3 ne khachon hemi are so belang za khan tan rin thak mai tu ne som pani ni pai som pani rin thak top mai tu re ni ta helai sei zong lam pangkha ngai tu wak ngai lawa ti chuanin a top na hei avai belcom pali le pathum chu pasari ni wang khan khami belcom zat anga pi ang khan tai line hi han rin mai khani ta chon hemi rin dan parel che hianin hemi 4 na tang hen rin chau khan ni ta mai ta hetiang chi ve thung ai chuanin hetian tilai hianin akiu tangul khan rin tha chumi akiu tangul degree che chon heta han rin chau bok tur ni ta chon tila hianin 1 2 3 4 rin ta helam panga umza tur amha sa jok ang ratio khan helam pa khami zaw jong che bok khanin pathum rin chau lengai thung ta a kha kan kha tangai chu dang lam na chu ni me a ai jok pok hen lo siamila apoi chuang lo ni ti kha lo hre tai la
le tun ajang question local don ta ila le tun ajang question pakhatna lo ti don sin taila line gender dan kha he question number 1 na kan cho hian question number 3 na kha a cho da nei nang reng ani ti kha taila question number 1 na kan thiam chuan 3 na e mani kan ti ve thei ngal don ani question number 1 na chu draw a line segment of length 7.6 cm and divided in the ratio of 5:8 measure the two parts tini khi line sei zong kha 7.6 in kan rin anga chu le lampang 5 le lampang 8 khatiang ratio khan gender turani hetiang a hianin a hemi a sei zong hi chu adikin kan rin thom ma ro chu enge hetiang hian ka gender don chon engsat nge niang tia enge calculator ne na semvak lampang kha ni lawa adan dika kan ti hian automatic in dikhapina lo chok mai jok don ani ti kha taila le tu na lo rian chinang ta kan lo rian don ani ama saberin hei a sei zong tu rakha 7.6 ani van 7.6 in line kan rin phot don ani hei hian 7.6 in line kan rin anga ta hian hei 0 na zo na tang hian kan rin tran don ni 7.6 ani chon 7.5 ip ashat khane me ta hian centimeter ani ya ti hian khi khian kan han rin ta ni ti chuan khi a hminga du le ab te ti taila mo ti chuan khi mi ab kan han rin a khi kan gender dan tu rakha hei ta hianin 5:18 gender turani mo ain len hlei zong tu rakha 5:8 a gender turani wang khan ti hian kan tiang 5:8 chu 5 plus 8 chu engzan nge kan ti chuan som le pathum ani tro som pathum khimi bel khom chuak zat le lam then nga le lam then so then riat turani wa khan kan bel dun topla khami bel chuak zat ang angkhi tla hianin kan rin thadon ani chu hatan acute angle kan rin acute angle chu degree sam ku ai te sim kha ne me ta hianin kan rin tha ang ti hian kan rin tha nga ti hian kan rin thata ni ti chuan khi tilai te khi kan du chuanin hei a football atang po hian ti hian tiang kan thai thla thei thawa a in tiat hian mo hei ta hianin scale a hian centimeter 1 2 3 hemi te hian tiang kan thai thla thei thawa som pathum thleng hen kan thai theya mara chu hi te sual palte ol thena wangin compass in ti ni thena ni mo hetia thai thla kha thei thona compass in an thai thina chu ta hian lo en taila hemo hei te hi kan du zat in kan koi ka wang khi kan du zat in kan koi ka wanga ei ti hian kan tianga mo ti chuan hei hi du zat ta koi kau the nia zim te in koi la mo tivel te hianin pi la tok le ko me ta hianin tiang khanin voi som pathum kan ti thladon ani chuan heta tang hian ti lenga mo voi ni voi thum
voi li voi nga voi rok voi sari voi riat voi som pakhat som pahnih som pathum kan te khi alo la sei tok lo deu hleka rin bel deu hleta la ti chuan khimi khi ti hian ming kan teang helai a kan ti wangin hei hi a1 a2 a3 a4 a5 a6 a7 a8 a9 a10 a11 13 a som le pathum na thleng alo ni ta chu ti khianin hemi hetilai bel khom za tang chi akhian khimi bel khom za chi hemi kan rin thata hei 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 na hi helai na he kan rin zamang hi kan lo ti on vak lo ani point emo alo pan hem rin te akar zau de ne phechun he ta po akal de me the thui de kal po khana boi chong lo chu tiang chu ni ti chuan hi kan rin zamang tilai b nen hen rin zam tur ani kan line kat tur mor le lam top le he la hi kan rin zamang tilai kan kat na che hi ti khen kan rin zam don ta ni ti khian ti chuan ti hian lom ta ni hemi rin hi exact ange kan eng lo na tur kha 5:8 tu ni vain 5 na tang hian 5 na tang hian tian rin chho bok tur ani chuan helam pang hi 8 ania helam pang hi 5 lo ni che don ta ni 8 le 5 mo chumi tur chan 5 atang atia rin chho tur chan hemi koi ang che hian hemi ang bulang che hian ti hian akal don ni helai rin ang che che hian helai hi x tiang bax angle tiang kan siama ti chuan along ax a hian hemi kan kat na tur za tang khan a kan siam thata ni in tiat vekin ti chuan helai line mil che tur hian a5 atang hian kan siam chodon ta ni a13 to b atang hian a5 atang tiang kan ti chodon chu angle engking kan tiang kan ti chuan compass man kan tiang compass hi tian ilanga compass tian ilanga helai hi kan du angin a compass zau zong chu kan hmanganga i te lu tu khi te le lu tu khi adik du lawa tin khoi vel te nuam lawa rin nuam tok tur velang khan ti mei tur ani rin nuam tok vel tur angin ei chu po kaw mei tur ani chuan hei hi
ti vel hian lo pot kau tai la kan du za ting hi chu po kau theya ha boilem lo tai la le hi kan du za tin hi kan pot kau to panga ti chuan he tilai a mor zum khan compass mor zum khan he tilai A13 na hian azuk chunanga ti chuan a kan ri nang ti chuan hemi akiu tangul na tur line le helai line tringa hi line kar hi kan han rin ta chumi tiat che chuan line kan rin chho na tur hei 5 na rin tur ania A5 na hian tang hian rin le tur ni chu chu a mor zum hian A5 a kan chunang kan rin chho na tur mun che khan hei hian kan han chun don ani ti chet me lo tur ani ta ni a kau zau zong khi mo a kau zau zong khi ti chet to mi alawin ti hian kan haneng lawanga ti hian ti hilo ni ta sela ti chuan hemi ak te hi radius thu mu na kan ri na wang khan a hetilai hian helai hi tia kan te khan ein ang thei ta ni tia na te mai thei don ta ni chu compass box hian kan te ang compass box a te dan tur chu ti hian ania tan ri na tra idole ti zong po hian lom sela ti hian lom ta tra hetan mor zo mai chuna ti chuan engza tanga tilai rin thara kha a rin chho ka ti se turin hi kan pot don ni tilai chi avela englo thei tur hian hi ti hian helai a mor zo min ta ta khian rin anga mo le lam pangin tilai a che khian ti chuan khimi ak zau zong ti hian te ta ni chumi che chu mangin ta tang hian kan te don ta ni hi ti hian mo ti hian kan te ta a ti chuan hi kan ri nang ti chuan hi A5 atang hian rin chho tur ani kha A5 atang in rin chho tur ani a ti chuan khitilain ain katna le A5 khi foot scale khan ti hianin kan da remanga kan rin don ta ni ti hian kan line te khati hian alawin parallel ta chia helai line le tilai line hi ti chuan A5 ina AB line han katna tilai taka hi kan hriat du poimo chune khi a hminga P da taila a hminga tan hian P dang helai point a hi P ti chuan hi tuna kan line kan pheldar dan chu lo ni ta ne khi kan pheldar dan chu ne a khimi khi tuna kan ti danang khan tia pheldar mai tur khan ita a na helai hi 4:3 ni chon le 3 bel kha pasari ni wangin mun saria A1 A2 A3 katilai chuk tha he pasari thleng kan da mai don te na nia helai hi 5:9 ni chon 14 alo ne nga helai 14 thleng kan rin thame ang mo khatiang zel khan akal dan tur chu alo ni ta hi line segment kan ro thei chin chu lo ni ta ti hian helam pang hi 1 2 3 4 5 anenga helam pang hi 1 2 3 4 5 6 7 8
alo in don ta ni ti khan 5:8 chu alo ni che chu don ta ni mo ti chuan khimi kan zia zon hu akianin step of construction kha zia ngai ta tiang hianin step of construction hi zia le tur ani ta ni ki step of construction zia dan tur chu ani le ti hianin hei hi step of construction chu lo ni a ki a zia dan tur te kan thiam lo chuan hei la kai la ti chuan hemi an puyang chi hianin question number 3 hi ati thei ta 3:5 mo amma lampang jok te ti vel khania ani na ta jong question number 1 to 3 hi inang veka maro chu hei hi kan lo ti venga question number 2 hei hi tuna kan ti lenga lo la chiang lo te kanam takin ati dan phungi chu ngai vek tho ani ti kha sei la thome question number 2 na chuan question chu he tiang hi ni a draw a line segment of length 8.5 centimeter and divide it in the ratio 7:4 measure the two parts ti ni a le ti hian line hi 8.5 centimeter in kan rinanga 7:4 in tender tur ani le lo siam don chinang o lo siam don ni la he lai de wa hen ti la thome line sei zong tu rakha 8.5 ani 0 tang hian kan rin chananga 8.5 centimeter chu 8.5 centimeter kha 7:4 in tender tur ani ti chuan he hi a le b he hi a b lo ni ta sela hi 7:4 kan tender don khan 7:4 kan tender don khan khi ti hian acute angle kha kan siam le top mayang 7:4 7:4 ni chon am je chu 7 le 4 hen bel taila 7 le 4 hen belila 7 le 4 hen belila som pakhat lo ni ta khimi zat khi ta hianin kan kat thadon ani amma saberin acute angle kan siamang b a x kan tiang line angle kan siamanga angle khi chu acute angle eng po ani mai he ta hian tiang kan rinang đều khiên rin tay la thì chuan sinh hiền rin đấy à xây đều hết khiên rin tay là hay hi x kan tiang chuan b a x hi acute angle chalo ne ta ne he kan du in du le he ai zau de pon karin the du le ai jim de pon acute angle shim ne chona dik me ti chuan he hi 7:4 in tender tur ni bang khan mo 7:4 ni chon 7 le 4 khan bel ta la ain len hlei dan tu ratio kan bel chuan pasari le pali chu 7 + 4 chu 11 ani chuan he hi mun som pakhata in tiat thewin teng kan tan thang chumi tan thang na chuan football po khana te theina compassion kan han tile deu kheranga ate hi dik big football khan scale khan lo ti sol pal tem the wangin he hi azum hianin ki akil zoom taka khianin e atakhen kan han chhunanga ti chuan he hi te tak te in kan potang tiang khen lo ni ta sela mo ti chuan he hi kan ri nang
ta sela chuan voi khat he heti lai kan rin na che khana zoom in kan chhun lenga ti chuan tin kan rin zelang voi ni voi thum voi li voi nga voi rok voi sari voi riat voi kwa voi som pakhat mo ming khi pe la ming hi ti hian kan penga A1 A2 A3 A4 A5 A6 A7 A8 A9 A10 A11 A11 theng hemi ratio belkhom theng akha kan rin anga ti chon atom number hi b ne heng kan rin som le don ta ne b ne rin som le la scale kan la lenga scale in hei b ne heng kan rin somang b ne heng kan rin somanga tila hi no function khatin kan boi thina kan han rin ve khan hei kan lo po kaw zaw de chon he ta por wa thleng dei me the tu na ka rin ai thui deuh khan tin hemi angle kan rin tet le tet lo zer khan chan chu ding deuh pon ten om theya chan chu he ti deuh po khan om theya alo wa phei thui deuh ne po khan boi chan lo tu ne adik vek tho ani ti kha satai la ti chuan e ti la hi A11 ina line kat na che le b hi kan rin zom don ani mo hi kan rin zom anga ti chuan tiếng kan rin zamang tiếng kan lo rin zam ta ni alang fia the mo ti khan ti chuan khimi kan rin zam a khi heta khoi train nge 7 na train na chho tur he lai 7 na train chho tur ani tiana chhonga helam pang 7 nenga 7 bak jong chu khat ni thum li lo ni che don ta ni ti chuan in 7 na tra chho tur khan hemi hi parallel che tur ani a parallel che kan rin hen dikta foot rule tia scale tia te ringot lo khan angle ai ti tu ni parallel kan te chon line in parallel ne chon angle in ti na nia chumi tur chuan in compass hi kan mang le don ta ni compass ten kan langa ta hian kan rin anga kan du zat zatin kan koi kawang kan du zat zatin kan koi kawang a zaw lu tu po khangai kher chong lawa tu na miang vel khi lo ti tai la tiang karin ta ni khi ti chemi alavin ka koi zaw zong khi ti chemi alavin line ka rin chho tran na tur line dang ka rin chho na tur kha 7 ania 7 a hian a mor zomin ka han chhun leang ti hian hi dik thlapin ka chhunanga ti chuan hi ka koi zaw zong kha langai reng ani ak langai reng ani ati hian rin leang ti chuan khemi akhi radius thu muna kan rin ve wangin hemi thui zong hi hemi line le hemi line in kar thui zong hi tiên kan te thei ta ni chumi kan te che chu helai tang hen tiang kan han te venga chumi a kat na hun chu line chho ne tur kha lo ni ta ni le compass book khan kan ti leang hai hi kan te leang ti hian a zoom khan helam pang a hian I chhunanga ti chuan a mor le lam pang hi tian hei helai che chhun tur hen I pot pheyang ti hian hei
helai a mor zo mena chuna pencil mor in hetlai hi chun ta che ta a zau zong kha ten I vat te ta ni chumi te na che chu ten ikenga nga he ta hian ni han test ve do thung do ta ni o he ta hian hei akal tran che na tang hian te ni tia tro ti chuan tila hian khoilai nge ni ti kha alai hre tur khan ti ve ta a he hi tianing katanga khimi katna che khi 7 atanga line ni rin khan apal tlang che turani chuti ti chon he na line parel che don ta ni le kon rina rin leila he lai hi tila hi nia chon hei hianin 7 chia kha paltlang so don ani ti chuan rin taila ti chuan kan hriat du ber kha chu 7 atanga kan rin chho hian engza ta hian nge han paltlang ti lai khan me a hi ti hian kan hre to a ti lai hi atlai tak khelo ni ta a chuan hei tilai ta khelo nia ti hian p kan dang hela hi point p ani ta ne ti chuan ai sei hlei za ta khi helam pang hi 7 helam pang hi 4 alo ni ta ne inches nga centimeter khalam panga aing lo kha chu kan hrelowa helam pang hi 7 helam pang hi 4 alo ni ta ne khi hemikan ziana nuai lama emo asir remchang khan om thei ni chuan paper khan control asir kha laula chuang zaw ni chon ta chu step of construction kan jek nga lo chuan a hnuaya po emo paper sana po kan jek me nga step of construction hi ziangai pal chuan tiang hian kan jekang lo en leila hei hi step of construction chu anita ni ama saber khan line kha 8.5 in kan draw a line segment AB equal to 8.5 cm by using a ruler kan ti menga ti chuan anu akhan AB hnuai akhan AX kan rin thani kha acute angle eng point draw any ray AX making a acute angle with AB ti ne le me ya ti chuan 7:4 a siam to 7 le 4 bel khom ang zat kha AX akhan kan kat thatawak mai ni located point hey A1 A2 A3 A11 thengin mo kha ho zong zong kha ain chen vek a hlat zong chen vek tur khani ta a A11 theng khan ti chuan 11 na le hey atop na ber le B kha kan rin zoma tro B kha kan rin zoma join BA11 chuan A7 na tengin hemi A11B himi parallel second line kan draw dan compass kan man dan ne kho soi ngai lawa A11B parallel hian A7P rin turani ti mai turani chu hai hian through the point A7 draw a line parallel to A11B at A7 intersecting AB at the point P ti ne tamaya ti chuan then AP is to PB tahan AP is to PB mo A tanga P le B kami kha equal to 7:4 ti lo entani ti hian question number 2 na chu ti hian kan lo ti zo le ta ni tuna line segment kan han entir tak ang khan heng question te hi ati dan thu mun thaw ni a line sei zong le a ratio te ti dang lam ringo te ne wangin heng te hi lo ti ve tum taila question pathum oma heng te hi question hi lo enila pakhanna chon draw a line segment of length 7.4 cm and divide it in the ratio 3:5 measure the two parts tini panina draw a line segment of length 10.3 cm and divide it in the ratio 7:4 measure the two parts question number 3 na chon draw a line segment of length 8 cm find a point P on it which divided in the ratio 4:5 ti teni athumun reng thawa point P omna tur jong tur chon kan ti dan pa nga ya hey
4:5 in asem dona piom na chu khan izong chuk don thawa question khi dang lam vak chuang lo ni ka kha shataila a tha ome